care at all. Lost my time, my life is going on. Banga chuan bank an rok dan tur ro manna te chu alo in tar tuara an bung ro nu chia te chu forensic lam chuan uluk takin an enfia damdoi dora tanga professor in aruk chua damdoi leina record book chu drawer an hmua Raquel chuan pon lama tanga lo pui tu chu helai hmuna hian Dakar somthum ralma khan alo kal ani don hi atia an mizon ber an bullok kar chunga lo thu professor chu alo hlau thong ru hle in chunga forensic ten fingerprint an hmu om chun chu Rio Berlin le Tokyo te fingerprint ania an pathum hian police lamin bank rok kalpui me ka telve an ni ti an riat chua to te kha an ni inspector chuan uluk taka thil ngai to in bank rok kalpui tu te chen na thin olsam taka an chui chua thei mai dan te in chunga an thil hnu chia dan zong zong te chu bank ka poisa tamjok an print theina turin police ti khotlai an tumna plan pakhat ani aring dewa Raquel thil ngai to chu alo dik reng mai professor hian damdoi dora an thil leina list alak zo khan helai hmuna hian akal ngala police te chui tur thil tam tak poimo ni si lo hun rei thei ang ber an man thei nan alo hnut chia lui zoka police in an mele ni na an riat to te fingerprint chu ada damdoi dor atanga aruk chua damdoi leina list record book chu ada bok heng zong zong hi forensic lam le police te chuan endik le ti felnan ni thumtal hun an du don ani bank rok na kalpui tu te chuan bank ka chuan poisa chu Dakar khata million riat zel an print mana ni thum chung chuan dam tak an print man don ti na ani hei wang hian inspector le professor chuan he bank rok na kalpui me ka hian hun hlut zia an thre chiang kher mai professor chuan an chena thin in chu inspector in enfianan ni thum chung tal hun ahman aringa mase inspector Raquel chuan minute som nga chung lekin professor thil tum zong zong chu angai tua chuak veka Raquel chuan forensic officer le apasal hlui ni bok chu rang taka chulai hmuna local tur chuan ati ngala achan chu misual hnu chui thiam tak ani ti a hriat wang ani heti lai hian professor chu atom ruk na pindana alet le angai to tlat achan chu bank rok na an kalpui me ka achunga thil thleng zong zong lo thli thlai tu le arua man tu ber ani sia Raquel nena chuan ke in kalova ho mayange ba sa om mayang atia Raquel chuan lo omro I ho na tur ahla sia an thla don che lom alo tia Dakar som pariat lai aron biak po lo hnu chuan bank rok na kalpui me ka a thian te Royal Mint lama om te chuan professor chu an ron kol ngat ngata chang tu tur om si lo an mang ang to hle mai forensic officer Alberto chu lo thlengin Raquel chuan professor nen chuan a in mel hriat tira in chunga an thil hmu le evidence an hnu chia te chu Raquel chuan a hril zung zunga Alberto chuan bank rok na lian tham tak an kalpuya an ruwa man na poimo an ti chiat tu chu an that chiat wang mai in ti hian an hnu chia lo topang heta hian an hal ral vekang atia professor chu kal adu to tak zet police te chu lu dilin in chunga chuan avaluta mai ku chuana an thil hal ral to akang bang them forensic lamin an la a hmu chuan amang ang ru hle
an thlalak le thil poimo dang an halralna ani sia. Royal Mint chunga chuan TV a news an lo ena. Professor police ho bula a chetla an hmu chuan an manta emotiin an mang ang le. Tokyo chuan silai nen minron lu chua don ta ani hi atia. Berlin ve thung chuan lo mang ang su darkar ngaral ma in minron be em ang. Ani lo chuan kan plan do ta kan kaldon nia atia. Professor chuan Raquel nena atlai to sia engma kalau ti ve lo boka ati mek lai chuan Alberto chuan Raquel churon bia in beng rokna kalpui tu te thil halral na atanga avap noi anlak te chu forensic office lama enfiatura a hon tur thu aron soya. Chu vele professor chuan in office lama lom ka hodon alo ti vata. Alberto chuan ka thla don chen nia alo tia. Angelan thirfiana fingerprint attest tir chungchang chu hriat anei le nei lo inspector chu forensic lama mi chuan aron zota. Raquel chuan thirfian chu khoi atanga alak nge asoyem tia azo chuan engma asoi lo thu a hrila. Inspector chuan thil ni thei tam tak ngei to in beng rokna kal meka pon lama tanga lo puitu chu Angel hian a hre chuak anga. Tha antum ani hi motora a accident po ka thil thleng pal ani lawang tin a soya. Angel hi adam chua chuan tha aron tum le nge yang thang kan lo kam don nia atita a. Heti la hian beng chunga chuan an mission tlan chuak ta ten an vuak thluk Oslo chu adam lei thei si lo. Au nau pa Helsinki chuan anatuar chu a mureng thei bik lova. Adam chuak zo don chuang lo ti in hre tak chungin anun na chu alak sak ta ani. Professor are rei emawang chuan Tokyo chu aom hle hle thei to lo. Rio le Denver tenen in thurualin Berlin chu bathroom a an phuar beta. Silaya tinin enge kan thil ti le tur kan plan chu soiro atia. Berlin chuan professorit aron phone ma chu asoi du big si lo. Berlin hian natna khir tak vein akhato ka a injection reng angaya. Tokyo chuan a injection na damdoi te chu avom ke saka asoi du chuang lo. Revolver silaya tinin silaimu pakhat ada a cylinder chu tuai virin a met per le thina. Hetia anin dop lai hian Nairobi chu ron kalin aron khabdai thei shramani. Professor le Alberto te chu an ho dun ta a. Konga an tlan lai chuan professor chuan azun a chua thu soin arem chang lai a chuan motor chu adin tira. Alberto mulo hlan chuan bolhlo boma chanchin bu chu halin avap chu ada tha a. An tlan le nu chuan professor chuan Alberto chu ti puin Raquel hi idu tak tak lo ani chuan tinge nu puya inei. Au naw nu te imut pui vela. Chuta infanu zirtir tu ilo ngai zong thul. Mi paten om tak ini hi. Tina soi borbora. Raquelin an chanchin alo hril thin to chu soi chuakin Alberto ti thinrim chu atumber ani. Alberto thinin atuar talo. Motor chu kongsira atidinga. Insual puya chau tamai. Anin sualta Professor chuan angonga chuan nataka merin ni khoshelovin asiama. Man mo takin akar nung chu hongin evidence anti chia thal na vap chu chanchin bu a hal na vap nen chuan athenga. Anua Alberto aron har chuan Professor chuan ka thiam lo ani ka soilo tur ka lo soya tin ngai damalo dila. Alberto chuan silaya tinin police officer kut itla ka wangin kamandon che atia. Man turin an officer chuan professor chu a hruaya a ID le a fingerprint te chu an lo lak saka. Beng rokna an kalpui meka beng chung lama in charge ber
Berlin chunga athil tiawang chuan Tokyo chu an rem dawn ta. Helsinki le Berlin te chu in thurualin Tokyo chu an mana. Berlin chuan dawhkana a phuar beta. Bank luna kong kapui chu hongin police man turin Tokyo chu pawna anor chuaka. Pawn lama tanga lo thlir reng tu police te chuan Tokyo chu lo muin an lo man nga la. Tokyo ngei tuana chuan hun kal to aron langa. Beng rokna an kalpui ma a professor le Berlin te in ngei taka anin komlai chu arukin alo murenga. Professor hian Berlin hi in charsa adana chan hi tam tak om thei. Beng rok tura midang an som ve ma dai khan an lo in zui to ani. An pani hian in chung nai tak an ni bok. Tokyo chuan ming dik tak kan soi lawang itisia. Berlin khan imingin a kauchea adikem atia. Professor chuan dike kaming chu Sergio Marquina ani. Kapa hi beng rok thin ania. Police tenant silaya anin ka na thia. Tuna kan beng rok turpo hi amarwa manna vek ani. Tokyo katla tham lawang che. Eng thil po thleng se thereng ro atia. Tokyo chu thuzofia turin an ke ma chuan an da. Beng rokna an kalpui ma hian professor hian thil thleng thei tam tak lo shilin alo zirtir vek to a. Man an tok pal ani poin police te chu lo chhai boi turin atibok. Tokyo chuan inspector chu alo wan khumvel mai maya. Raquel chuan fing takin alo dor thung. Professor hi tunge ani minshil ro. Itan hun turpo kan titoi don nia alo ti ve boka. Heti lai hian professor chuan an man na hmun atang chuan Tokyo an man ti chu TV atangin alo shia. Police te nena chuan alo yarbiak adu thu soin Raquel chu a phona. Ipasal hluin thil haute wangin min mana khongai takin min lo puite atia. Raquel chuan lo lungai su kaman vele karon kal nga lang alo tia. Police station bedroom a chuan professor chu ama le ama hliam in siamin a in vochiama. Raquel alo thlen chuan professor chuan Alberto thiam lo po ani big chia lo. Enge ka ngei tua ka shelo. Ka soi lo tur thil innu pachung chang ka lo soi pal alom le. Khoi kha ka tum lo shim shim ama khan min khoi na boxia ka lo in ven ve angai alom ti in bedroom ma a in vuak liam na te chu a hmua. Raquel chu a thin rim le Alberto bula chuan kabial pa ilo khoya ilo man ve lamo atia. Alberto chuan ka kutmor point ka khoi lo alo ti ve thung. Achunga I complain thelu hi sun ngal ro ati ton tona. Alberto chuan ni kho shelovin min siama ibial pa so Chuck Norris tarmit vu ani so ka khoi lo shim shim atia. Raquel chuan ani chuan lo en ta che tin police station a om te hriat tur chuan headquarter atanga local inspector Raquel kania ka thian pa hi tunge a statement la. Tinge Dr. Bula in shwai lo. Helaya agent kuthi atuarasin. Salva ikorka limro atia. Akora lim chuan alo duk chur mai. Hetianga kan mi man te kutlak hi dan phal ani lo. Anti chuan Alberto chuan du tokro. Complaint chu ka su tange atia. A fingerprint unlock te chu an pelet le ta. Hemi nu hian Raquel chu an ke ma let lein Tokyo chu a thlem le a. Ibial pa rio kha ngei tua ta che. Ibial pa hlui ang khan athi ve mai turasin.
Professor Ming Isoy chuan Rio po reilo te atanga nga inlano pa nga lim takin inom dun theido na sin atia. Anlak chua don chuan Tokyo chu ay ngay tua boy le Professor chu anmanto emo atibok nen. Sergio, aming chu Sergio, aron ti chuak tamaya. Asoy chunzom ma chuan phone ron riin Professor Alonia. Raquel chuan phone lo changin ire rei le mai ichunga engthilemo athleng ka ti manalom Sergio tin aming chuan avakawa. Professor chu angoi wangwanga min ngei tu awangin kalome ma se hei hi shareng ro miwa nei thei tak kani hi atia. Tokyo kha in lo duat don nia tin phone chu ada. Tokyo chuan Professor chu police in anman lo ti lo hrethiam ve ngalin bai seina nei thar lea. Professor chungchang soi chu soi chun zom tura an ti chuan thil dang a soi le deya. Tan ina khung leilok turin an roi chuak ta ani. Professor chuan Berlin chu phone a bia in Tokyo aman tira wang chuan athin rim hle. Anin biak lai chuan Nairobi in alo khong thlua. Berlin abiak thei ri lo tlat. Tuna chuan in charge kanito aron tia. I don't care at all. Lost my time, my life is going